Hmasa berin Kohhran hote thihna hneh a tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Hei Delhi ah hian kum nga kan lo awm ve dawn ta reng mai a. Hlimawm leh hna ropui ka ti em em thin chu heng Kristian tena kan hunpui Good Friday te, Easter Sunday te, Tin, Krismas leh kum thar te hi kan ngaihlu hle thin a, inkhawm kan tha em em thin hi a ni a. I vawiinah pawh hian inkhawm kan tha leh hle mai a, biakin thutna awm zawng zawng bakah he lamah te pawh hian kan thu niin kan hria a, a lawmawm tak zet a ni. Hei kan hriat angin kumin kum tir atangin Upa bial khatna ni thin North Delhi lam kha Branch Church ah hlan kai an ni a. Mahniin kan han kal chho ve nawk nawk a, rilruin hun pui lo thleng tur te hi a thlir lawk a. A, kan thalai lam te pawh hian sawi chhuak chiah lo mah se, heng hun pui lo thleng tur hi rilruin a huphurh lawk deuh a, kan khua te pawh a har lawk deuh a. Amaherawh chu, kan hruaitute kal tlanga Pathian remruatna fel tak a hun takah a lo thleng a, tihian hlim takin kan hun pui te kan han hmang ho leh thei a, a lawmawm tak zet a ni. Hei vawiinah hian kan thupui tur kha kan ngaihthlak tak ang khan thawh lehna tunah leh nakinah tih a ni a. I thu hi ka sawi rei lutuk ngai lo va, tin hetiang hunpuiah hian nu nau nawi nena inkhawm thin te kan ni a, tin hei kan inkhawm tan atangin darkar khat a kal tep tawh a, kan inkhawm te a inchher chhuan deuh hlek a, hun kan hmang rei lutuk lo turah ngai ila. Nimin piah Good Friday ah khan inkhawm kan tha khawp mai a, Sacrament semtu kan tlem nen a sem chhung kha a rei a, kha khan inkhawm a ti rei ta khawp mai a. Saw lai tlar hnung kawngkapui bulah sawn kan fanu te an thu a, Sacrament kan han sem hetia kan han vei vel kha min lo au a, a pa ti vat vat ro rei kan ti tawh a lo tia inkhawm banah min chhuah chhal a, a pa ka koh che kha i hre lo mi min la ti zui bawk a, khatiang ang em kha chuan kan inkhawm kan rei tawh lo turah ngai ila engpawh ni sela ngun taka ngaithla a thupui te ngaihtuah ho turin kan insawm hmasa a ni. Pathian thu. Pathian thu kan chang inngahna ina a tarlan hi kan chhiar anga Philippi bung thum chang riat atanga chang 11 kan chhiar anga kan chang tarlan ina tarlan tel chiah lo chang 21 hi kan chhiar tel dawn nia. Philippi bung thum chang riat atanga chang 11 Pathian thui ngaithla ang u. A ni tak meuh mai, ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hneah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur leh mahni felna, dana felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin, Amah awm ka lo nih theihna turin, a thihna anpui a thiin, amah nen, a thaw lehna thil tih theihna nen, a tuarna te tawngpuina nen ka hriat theih nan, mitthi zinga ta thaw lehna chu ka chang thei hram mahna, tiin. Chang 21ah, Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awmtir thei. Chumi thawh ziang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Lalpana thu kan chhiar hi kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak, Lal Isua Krista thihna hneh a thawh lehna tawmpui tura vawiina ina lo kal khawm te hian thawh lehna tunah leh nakinah tih thupui hmanga inpawl khawm turin tun hunah hian i lam kan lo hawi mek a ni. Khawngaih takin Lalpa kan aw leh kan ka te nangin hmang la, Tho leh Krista nun hi tunah leh nakinah tawmpuitu kan nih theuh theihna turin kan thusawi tur te kan zah atan malsawm ang che. Isua hmingin i khawngaihna kan dil e. Amen. Kan ngaihthlak tawh ang khan vawiinah hian kan thupui tur hi thawh lehna tunah leh nakinah tih a ni a. Hei kan unau Mizo tawng hrethiam lo te tan kan thusawi tur tlangpui hi sap tawngin han sawi hmasa zawk ila. So for the non-Mizo speaking friends, I would like to draw a brief summary of my sermon in English. The topic for today is Resurrection in the Present and Future. The sermon has three subtitles. They are, number one is, resurrection is a victory over death and sin. Number 2 is, resurrection is a present reality. And number 3 is, we will rise again like Jesus. As we all know, Jesus died on the cross, rose again on the third day, like this morning. As a remembrance of his resurrection event, the whole Christian used to celebrate Easter in a different way. Jesus' resurrection is a remarkable event in human history. It is not just a past event, yet it is a present and a future reality. So the resurrection of Jesus is the cornerstone of our faith, signifying that it is a victory over death and sin. It is the ultimate proof of God's power and love, and it demonstrates that death is not the end, but rather a transition to eternal life. The resurrection is not just a future event, it is also a present reality. When we put our faith in Jesus, we experience a, a spiritual resurrection. When we are born again, our old self, our old human, are transformed into new creation. In human life, sometimes we are facing difficulties, problems, and hardship, but the resurrection gives us power to live a life that honor God. We can face challenges and difficulties with confidence, knowing that Jesus has overcome the world through his death and resurrection. So it also gives us a new hope, a hope for the future, knowing that our eternal destiny is secure. One day Jesus will return and we will experience a physical resurrection. Our bodies will be transformed and we will live in a new heaven and a new earth. This future resurrection is our ultimate hope and it motivates us to live a life for God's glory. So the resurrection is a powerful reminder of God's power and love. It is a present reality that transforms our life and give us hope for the future. As we celebrate Easter, let us remember that Jesus' resurrection is a present reality. It is not just a past event, but a living reality that shapes our life today. This is what we are going today in this sermon. Le kan thupui kha thawhlehna tunah leh nakinah tih a ni a. Kan thupui hi then thuma then sa a ni a, tuna kan han sawi tak ang khan pakhatnaah chuan Isua thawhleh angin Isua thawhlehna chu sual leh thihna hnehna a ni tih a ni a. Tin a pahnihnaah chuan a thawhlehna thil tih theihna chu tunah kan tem lawk thei tih a ni a. Pathumnaah chuan amah angin kan la tho leh dawn tih a ni a. Heng kan thupui thenawmsa zul zui hian sawi kan tum dawn a ni. Hei kohhran hrang hrang te hian Lal Isua thawhlehna hi an ngai pawimawhin an ngai hlu hle thin a. Hei khawthlang ramah te phei chuan Krismas ai hian Easter hun hi an ngai pawimawh zawk te an ti a. Krismas chawlh ai rei hi Lal Isua thawhleh lawm nan hian an hmang thin te an ti a ni. Hei Mizo ti rilruah hian ka ngaihtuah thin a. Easter ai hian Good Friday hian kan rilru hi a luah lian zawk em aw ka ti thin a. Hei kan hla te pawh hi han en ta ila, a tuarna lam hla hi chu kan nei tha khawp mai a, nimahsela thawh lehna lam hla hi chu kan nei tam lo ang reng khawp mai a. Kristian hlabu te hi han en ta ila, tuarna hla hi chu 39 lai kan nei a, thawh lehna hla hi chu pariat chauh kan nei thung a, Mizo irawm chhuak phei chu pakhat chiah kan nei a ni. Chuta tang ringawt pawh chuan Lal Isua thawhlehna ai chuan Lal Isua tuarna, Lal Isua thihna hian kan lung a len zawk tih hi a lang theiin kan hria a. Hei Lal Isua thawhlehna hi Kristian thurin innghahna laipui an ti a. Kristian thurin hrang hrang te hian Isua thawhleh thu hi an pawm a, an sawi a. Kan Kohhran thurin, India ram Presbyterian Kohhran thurin pangana ah pawh ni thum nia mithi zinga ta a tho leh a tih kan hmu a. Tin, Apostolte thuvawnah pawh i taksa thawhlehna ka ring tih te a awm a ni. Thawhlehna tel lo khan Lal Isua thihna kha a famkim lo va. Tin, Easter Sunday hi awm ta lo sela, Good Friday hian hlutna lutuk a nei lo mai thei a ni. Lal Isua thihna kha a thawhlehna hian chhunzawm ta lo sela, sakhaw dangte Pathian aia kan Pathian a ropui bikna lutuk hi a awm lo mai thei. Chuvang chuan Lal Isua thawhlehna hi a pawimawh em em a ni. Hei kan hriat hreuh angin Isua khan nimin piah zir tawp ni chawhnu herah a thi a, tlai ni tlak hmain phum a ni tih kan hria a. Lal Isua kha mihring famkim a nih avangin mihring ina kan zawh ang zawng zawng hi chu a zawh chhuak ve vek tih kan hria. Lungngaihna te, mang anna te a tuar a, tin thihna kut vawt hial pawhin a man a, tin mihring dan pangai ang thlapin thlanah pawh phum a ni a. Nimahsela, lei leh vana thuneitu, nunna petu leh nunna siamtu a nih miau avangin chu thihna chuan a chelh reng thei lo va. Kan hriat angin, tukin zing angah khan ropui takin thihna hnehin a lo tho leh ta a ni. Chu thawh lehna chu sual leh thihna hnehna a ni tih hi kan thupui then pakhatna a ni a. Thawh lehna chu sual leh thihna hnehna a ni. A pawimawh khawp mai. Lal Isua thawh lehna chuan hnehna a entir. Sual thil tih theihna zawng zawng chu tihtlawm a ni a, chu sual avanga thihna meuh pawh chu Lal Isua'n a thawh lehna hmang hian min hnehsak tihna a ni. Hei mihring tana hmelma hnuhnung ber chu thihna hi a ni a, mihring tana hmelma ṭihbaiawm ber chu thihna hi a ni a. Hei mithi tawhte dahna hmun thlan mual te pawh hi kan ṭih deuh reuh ṭhin, kan hlau deuh reuh ṭhin tawh u. Nimahsela chu thihna mihring tena kan hlauh ber mai pawh chu Lal Isuan a thawh lehna hmang hian min lo hnehsak tawh a, sual leh thil tih theihna zawng zawng chu Lal Isua thawh lehna hmang hian tih tlawm an lo ni tawh a ni. Paula chuan zawhna hmangin Setana leh a hote zawhna a zawt a, Aw thihna khawi a ngei tur chu, aw thlan thim khawi a ngei hnehna chu a ti sak sak mai a, tih el chunga zawhna a ni. Hneh an ni tawh a ni tih hre chunga zawhna a ni. Engtin nge Paula khan a sawi zui? Thihna tur chu sual a ni a, sual thil tih theihna chu dan thu chu a ni. Nimahsela kan Lalpa Isua Krista zar hnehna min petu Pathian hnenah chuan lawm thu awm rawh se, a ti. A ropui hle in ka hria. He hnehna hla do Paula na chham hi a mawi hian ka hria a ni. A nihna takah chuan kan Lalpa Isua Krista kha a tlawm lai taksa kha man a nih lai te, a vuak leh sawisak a nih lai te, kraws lera a mualpho taka khaikan a nih lai te khan ropui takin a tho leh ang tih hi tuman an ring pha reng reng lo vang. Nimahsela sual leh thil tih theihna zawng zawng chu tihtlawm a ni a, thihna meuh pawh chu Lal Isua'n a thawh lehna hmangin min hnehsak ta a ni. Hnehtu tak, hnehtu ropui ni turin vawiin angah hian a lo tho leh ta. Engtin nge ni chinah kan hlah kan sak kha? Thlan atangin a lo tho ropuina hmelma hneh zo. Hnehtu tak thlan Timatha lo chhuak chuan kumkhua in mi thianghlim nen ro rel ang kan ti thin. Kohhran pate zinga mi Augustine-a chuan, Beram no ang maia tlawm taka thi kha sakei bak nei ang maia chaka hnehtu niin a lo tho leh ta, a ti. Chu Lal Isua hnehna chu Isua hnehna chauh ni lovin amah ringtute hnehna amah ringtu zawng zawngte hnehna a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Isua'n thawhlehna hmanga a thawhlehna thil tih theihna hmanga sual leh thihna a hnehna hi i hnehna a ni a, ka hnehna pawh a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Hei inkhel kan en thin a, kan pawl te kan tan te an chak chuan kan lawm a, midang bula kan sawi chhawn lehin kan chak kan hneh kan ti thin. Kha inkhelah khan kan tel ve pawh ni miah lo a, ko tlang a lo thlir tur ringawt, TV atanga lo en tur ringawt pawh ni la, kan tan zawng te kan pawl te an chak chuan an hnehna kha kan hnehna, an chakna kha kan chakna ah kan ngai a, midang bula kan sawi chhawn lehin kan chak, kan hneh kan ti thin. Lal Isuan a thaw leh na hmanga sual leh thil tih theihna zawng zawng leh thihna meuh pawh a hnehna hi i hnehna a ni a, ka hnehna pawh ni tih hi kan hriat thar fo a tulin ka hria. Hei ka ngaihtuah thin a, Isua thihna leh thawh lehna hi hetia kan sawi mai aia fiah leh chiang zawka kan thinlunga thawh dan hi awm se aw ka ti thin. Mi tam tak chuan Isua hi a thi tih kan hria a, Isua hi a tho leh tih kan hria a, history hriatin kan hria a, maw Bible te pawh hi history chhiarin kan chhiar a. Tichuan kum tin Good Friday te Easter Sunday te hi dan pangngai angin kan hmang a, Good Friday a lo thleng a, kawr dum lam kan ha a, Easter a lo thleng a, var lam kan ha leh a, maw thla te kan la a, status ah te kan hmang a, tichuan a liam leh mai thin em aw ka ti thin. Kan thinlungah hian Isua thihna leh thawh lehna tak tak hi a tla na tawk lo deuh thin em aw ka ti. Hei Arunachala kan awm lai khan Good Friday dawnah te tin chanchin tha rilai te kan pracharna te hian Isua film, Isua movie hi kan chhuah thin a. Hall khat tlatin a nu leh pa, pitar leh putar naupang chenin an lo kal khawm thin a, hmuhnawm ti takin an en thin a ni. Isua an man a, an han sawisa a, an han vaw pawp pawp lai te khan hmuh an han hmu a, a then te chu an lo then chawk chawk mai a, hei Mizo ten na kan tuar a, awi ka nu kan han ti ang deuh hian Lal Isua an han vaw pawp pawp lai te khan Aiya an tia Isua tuarna kha a tak tak ang hian an lo feel pui ve a, an lo tre ve vawng vawng thin a ni. A then chuan an en ngam lo an mit te an lo hup a, a then chu kil khatah an mit te an lo hru fap fap a. Tichuan a tawi zawngin sawi ta ila, an han en zel a, Isua thihna hnein a lo tho leh tan han hmu chiah chu kut an beng dur dur a chang te hian tum rawih rawih thin. Kum 2014 khan kan bial chhunga khaw pakhat, Kaing khua Mizo missionary pakhat an rawn dah thar a, Good Friday leh Easter Sunday an hman dan chanchin a sawi hi han sawi chhawn lawk kan duh a. Good Friday tuk a inkhawm turin ka kal a, Biakin kawtah hian pa pahnih hian lei an lo lai tawr tawr mai a, tawng ka la thiam lo vangin enge an tih dawn pawh ka hre lo va, tichuan Biakinah ka luhsan a. Tichuan inkhawm kan han nei a, inkhawm kan han bang tur hi ban hla kan sa a, kan tawngtai zo hi tumah khan thu ta reng reng lo mai a, enge mawnin tih dawn chu aw ka ti a. Tichuan kan chairman khan hetiang ang dawhkan hnuai hi an zen rak rak a, dawhkan hnuai atang khan Isua Kraws-a an kheng bet lai lem hi fit khat vela sei tur awm ang hi a rawn la chhuak a. Tichuan puan var fai tak mai hian a tuam a. Zah takin chairman chuan pawn lam panin a chawi chhuak a, inkhawm ho zawng zawng chuan pawn lamah kan zui chhuak ta a. Tichuan pa pahnihna len lo laih khuarah khan Isua Kraws-a an kheng bet lai kha kan va phum ta a ti. Tichuan Easter Sunday a lo ni leh a, inkhawm kan han tan dawn a, tan dar an ri bang bang a. Chairman bawk chu a lo ding chhuak leh eng eng emaw a sawi a, mahse tawng ka thiam lo vangin eng nge a sawi pawh ka hrethiam chuang lo a ti kan missionary chuan. Tichuan, Chairman chu ngawi rengin a chhuak leh a, inkhawm ho zawng zawng chuan kan zui chhuak leh diah diah a. Good Friday Isua phum kha kan va kai tho leh ta nih chu ti a, ka nuih hi za ang reng khawp mai mahse Isua'n kai tho chiah mai chu kut hian beng dur dur mai ni a ti. Thenkhat chuan kan rilruah an van la mawl ve aw kan ti mai thei. Mahse an nunah khan Krista thihna leh thawh lehna kha kha khan a ti chiang tlat a ni. Chu tluka hlu chu awm lovin ka hria. Isua hi ka tan a thi a, Isua hi ka tan a tho leh a, a hnehna chu ka hnehna a ni tih he thinlungah hian a chian hi a ngaiin ka hria. Chumi tur chuan vawiinah hian kan thinlung hi Isua lamah Isua thawh lehna lamah hian i hawi ang u tiin kan insawm dawn i. Chu Lal Isua thawh lehna thil tih theihna chu tunah hian kan tem lawk thei tih hi kan thupui pahnihna a ni a. Isua thawh lehna thil tih theihna chu tunah hian kan tem lawk thei. Engtin nge kan tem lawk ang? Sual leh a hnathawh tinreng kalsana Krista tana nun zel mai hi tho leh nun kan tawngpui theih dan chu a ni. Tho leh nun chu sual ngam loh nun a ni a, tho leh nun chu sual kalsan nun, sual thihsan nun, nun thara nun zel hi tho leh nun kan tawngpui dan tur chu a ni. Hei Delhi-ah hian entirna fiah ber chu a ni lo maithei a, mahse tam zawk chuan kan hrethiam thovin ka ring a, thlai chi kan tuah a, Kan thlak hrin. Thlai chi reng reng chu kan hriain ka ring a, han en reng reng pawha nung thei hmel pawh pu tawh lo chang fing feng a ni thin a ni. Nimahsela leiah kan han phum a, engemaw chen kan phum bo hnuah tih danglam, siam danglamin a lo awm a, tichuan a lo chawr chhuak a, a lo duah hluah hluah thin, nunna thar neiin a lo chawr chhuak thin. Kan nuna sual awm te, kan thil tih thin tha lo te hi kan phum bo va, a duang zawng zela kan nun kan hman hian tho leh nun kan tawmpui thin tihna a lo ni. Kan changin nghana ni china kan chhiar tak Philippi bungthum chang riat atanga chang 11 thu ka ngun takin en ila, a let zawng te khan an chhir ila a fiah leh zual ten ka hre thin. Khalaia Paul an sawi a tum ber mai chu Krista thaw lehna thil tih theihna avang chuan a nun a lo inthlak danglam ta a, a hlawkna tur leh nuam a ti em em thin te kha a kalsan a chan a lo ngai ta. Nimahsela chu chu Paula chuan pawi a ti reng reng lo, enge chhan? Nun thar a neih ah khan a lungawi em em a ni Paula chu. Efesi bung hnih chang nga tanga chang rawkah phei chuan ti hian a sawi a. Kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih meuh pawhin Krista rualin min ti nung ve a. Krista Isua chuan ama ruala min kai thovin van hmunah te khian ama rualin min thut tir ta a ti. Paula hian thawhlehna thil tih theihna hi a van lo hmu chiang em ve aw ka ti thin. Thawhlehna satliah mai ni lo, nun thar neihna satliah mai pawh ni lo, van kawngka nen, van nun nena suihzawmtu a ni tih hi Paula chuan a hmu chiang em em a ni. Chu nun chu a ni tuna kan tem lawk theih chu. Isua thawhlehna hi hun kal tawh, history thil ringawt a ni lova, Mari ten thlan ruak an va hmu a tawp mai pawh kha a ni lova, Emau kalkawnga thian dun pahnih te zinga Isua va in lar a tawp mai pawh kha a ni lo. Tho leh Isua chuan mite hnenah vawiin thleng hian a in lar thin, a cheng thin. Vawiin thlengin amah pana a hnena tlu lut apiang te hnenah Lal Isua, tho leh Lal Isua hi a in lar thin. Tum khat chu rawngbawltu ropui hla phuah thiam Rev. H. Eckley hian thu a sawi a. A thusawi laklawh lai chuan Juda tlangval pakhat hian zawhna a rawn zawt a, Ka pu, engvangin nge Juda tlangval na ran ve mai hmana thi daih tawh leh nghal kha ka biak teh lul ang tiin a rawn chhuah chhal a. Chutah chuan Eklia chuan, E khai tlangval, a chanchin ka sawi Isua hi a thi tawh a mahse an nung asin. Thinlungah hian an nung asin. Kan zingah hian a cheng thin asin, a ti a. Inkhawm an ban tawh hnu pawh chuan Eklia thinlungah chuan chu zawhna leh chhanna chu a rinawm tluk tluk mai a. Tichuan hla phuah ta a. Kristian Hlabu number 290 pahnihna, Chhandamtu nung rawng ka bawl kan zingah a awm a. Mite neng pawh sawi mah se an nung tih ka hria. A nung, a nung, Krista Isua nung, kan leng dun thin, kan inkawm thin, nun kawng zim takah hian, a nung, a nung chhandamna pe turin engtin nge ka hriat min zawt maw? A nung ka thinlungah. Lal Isua kha thinlungah va nung chiang em ve aw ti rawh u. William Barclay-a chuan, Isua hi kan hriat reng tur, kan memory-a awm reng satlu, satliah ringawt tur a ni lo. Kan hriat reng tura nunga kan zinga cheng thin a ni, a ti. Pathian thuthiam Bonhoeffer-a chuan, Thawhlehna in a thuken ropui ber chu Kristan thihna a hnehna ringawt hi ni lova, nitin kan ruala kal tura thawhlehna hi a ni, a ti. Kan nunah hian thil tam tak a lo thleng thin ti rawh u. A chang chuan sualin a min hliam avanga kan rum vawng vawng chang te, tin a chang chuan harsatna leh mang anna phurit takin a min delh chang te, tin bawrhsawmna leh vanduaina in a kan nun min delh chang te, tin rilru nat vawng vawng chang te, ngaihtuahna fim pawh hman hlei thei lo kan thlan a tlak bat bat hun te, tin mal leh khawhar ngawih ngawih a kan awm hun te, mite diriam leh hmuhsit a kan awm hun te, ka tan nun hian awm ve awmzia awm ve lo aniang a ti a mal leh khawhar em em a, beidawng em em a kan awm hun te hi a lo thleng thin mihring nunah hian. Nimahsela chung zawng zawng chu Lal Isua hian i tan leh ka tan hian min lo pal tlang sak tawh a, min lo hneh sak tawh a. Chumi zara Isua thaw lehna thil tih theihna nun tawngpui a, ka thinlunga Isua nung a ni titute nuna Lal Isua hi a inpuang thin. Chung mite nunah chuan harsatna atangin hahdamna, vut aia pangpar thi, lungngai aia hlimna hria, nguina thlarau aia fakna silhfen a lo thleng thin. Chu nun thil ti thei, chu nun nung chu he thinlungah hian a awm em tih hi vawiinah hian inzawt theuh ang u. Kan point pathumna tawp berah chuan amah angin kan tho leh dawn tih hi a ni. Amah Lal Isua angin kan tho leh dawn. Hei kan Bible-ah hian mithi tho leh sawm kan hmu a. Thuthlung hluiah pathum, thuthlung tharah pasarih kan hmu a. Thuthlung hluia mite hi chu Eliza leh Elisa te nena inzawmna nei an ni a. Thuthlung thara mi panga tho leh te hi Isua nena inzawmna nei an ni a. Pahnih te erawh hi chu Paula nena inzawmna nei an ni a. Heng mithi tho leh sawm kan hmuh zinga pariat te hi chu an thi leh vek ang tih rin thei a. Isua leh Jerusalem-a mi thianghlim te, Isua thia thlan inhawng a lo tho leh te chauh kha tho hlen ta te an ni. An thawh leh dan Bible-a kan hmuh chu taksa ngeiin an tho leh tih hi a ni. Thawh lehna chungchangah hian engtin nge kan thawh leh ang tih hi mi tam tak rilru tibuaitu a ni a. Thlan atanga Lal Isua a thawh leh khan amah tuamna puan tih chauh lo chu hnutchhiah a nei lo tih kan hria. A taksa pumpui kha a ngai ngaiin a tho leh tihna a ni. Nimahsela a danglamna erawh chu taksa ropui zawk a nei a, hun leh hmunin a daidang thei ta lo tih kha kan hria a ni. Hei Paula hian tho leh taksa awm dan tur chungchang hi sawifiah tumin nasa tak hian a bei a. Korinth thawnkhat bung sawm pa nga chang 12 atanga 54 inkar te kha lo en ta ila. Khalai khan Paula hian thawhlehna chungchang kan taksa awm dan tur te hi sawifiah tumin a bei nasa mai a. Tawih thei a tuin an awm a, tawih thei lo a kaihthawin a awm. Chawimawi lo a tuin a awm a, ropui taka kaihthawin a awm. Mihring lam taksa tuin a awm a, Pathian, thlarau lam taksa kaihthawin a awm te a ti a. Chutiang chuan sawifiah a tum nasa mai a, mahse a sawifiah tawk thei lo. Nimahsela a upat hnu Rom khua a atan laiin Philippi mite hnenah lehkha a thawn a. Chutah chuan tun hma tawngkam tam tak hmanga sawifiah a lo tum tawh thawhlehna chungchang sawifiah thei loh kha thumal tlem te tawngkam mawl tak fiah tak siin a sawifiah thei ta. Chu chu nichinah khan Philippi bungthum chang 21 ah khan kan chhiar a. Ani chuan a thawhin engkim ama thu thuin a awmtir thei. Chumi thawhzia ang zelin kan tlawm lai taksa hi ama ropui angin a la siam tha leh ang tih kan hmu. He thu hi ka chhiar ka chhiar thin a, Paula hian a va han sawi mawi em ve aw ka ti thin. He kan tlawm lai taksa, kan taksa thi tawh tlawm tak hi amah Isua ropui taka tho leh ang hian Lal Isua hian min la siam that sak ang, min la kai tho dawn a ni tih hi Paula hian a hmu fiah chiang em em a ni. Pathian thu kan zir laiin Aizawla Kohhran lian ve tak pakhat hi kan tlawh a. Sunday School hunah hian thawhlehna chungchang kan zir a, pa pakhat hian sawihona hunah zawhna a rawn zawt a. Kan taksa thi tawh hnu hi a tho leh dawn kan ti a, ka rilru tibuaitu pakhat chu mithi pangngai thlan muala mumal taka kan phum tih chu kaihthawh leh hi an harsa lutuk lo mai thei a. Mahse a then te hi chu an hluang an rawng hlawm tur pawh awm lo a, a then te hi chu an ruang pawh kan hmuh zawh tawh loh te, tin a then chu ramsa leh sangha tena an pawh sawm a an ei zawh vek tawh te. Tin a then chu kang hlum te, a then chu an hal hlum mei vap a chang vek tawh te an nia. Khang mite kha engtin nge an lo thawh leh ang le? Engtin nge an taksa kha an rem khawm leh ang le? tih zawhna a rawn zawt a. A nihna takah chuan keini ATC zirlai la tuai ve tak tak kha min rawn zawt kha a ni deuhin kan hria a. Mahse kan chhan ve hmain tlar hmaah an pastor senior hi lo ding chaih chaih mai a. E khai, Pathian hna turah hian kan lo buai thin mah mah a ni. Awm rawh se tia thil la awm lo mah awm tir theitu chuan thil awm sa siam that leh remkhawm mai mai te chu a thei lutuk ang tih hi i ring mai ang u a ti a, a thu leh daih a, a zo der. Mipui an nui dur dur a. Ni he kan taksa hi tawih ral vekin ramsa ten pawt sawmin ei zo vek pawh ni sela, Kan tlawm lai taksa hi kan Lalpa hian a siam tha leng a, a remkhawm leh thei em em ang tih hi rinhlelh tur a ni lo. Chu mai ni lovin Lal Isua a lo tho leh a taksa ang khan he kan tlawm lai taksa hi a ai ropui zawkin kan Lalpa hian min la siam that sak leh dawn a ni. Johana chuan amah a lo inlar hunah amah angin kan la awm dawn tih zawng kan hria a ti. Theologian ropui Wayne Grudem-a chuan, Taksa ngei Isua a thawh leh avangin chutiang bawk chuan keini pawh kan tho leh dawn, a famkimna te, a thil tih theihna te, chatuan mi a nihna te tawmpui turin, a ti. Vawiinah hian unaute u, he kan taksa thawih thei hian thih hun engtik nia maw chuan a la nei theuh dawn. Nimahsela ringtute kan van neihna chu he kan taksa hi Tho leh turin a thi dawn tih hi a ni. Amah angin kan tho leh dawn. Amah ringa a tho lehna nun tawmpuitute chu chatuan a nung turin kan tho leh dawn a ni. Nimahsela, ring tikhawnga a lam hawi duh lo te erawh chuan chatuan hrem hmun an chang dawn. Chu chu Pathian thuin chiang taka min hrilh chu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian haw u, keini Kohhran hote hi chu chatuan an nung tura kan thaw leh theihna turin, Krista thihna leh thaw lehna tawmpuitu tak tak ni turin kan nun hi haw u i buatsaih ang u. Chu nun tawmpuitute nunah chuan tho leh nun, tho leh Lalpa hi a inlar thin. Chu chuan beiseina famkim min pe a, chakna thar nitin min pe thin zawk a lo ni. Vawiinah hian chu tho leh Lalpa thlarau chu kan hnenah hian a awm a, kan hnenah hian nungin a inpuang thin a. Chu a thihna leh thaw lehna avanga chatuan nun hlu kan neih hi ho vawiin ni ropui taka hian hlim takin au chhuahpui la, tho leh Lalpa chu ka thinlungah hian an nung a ni ti a Lalpa fak leh chawimawi turin kan nun hi haw u, Kohhran hote hian i buatsaih thar ang u. Isua thaw lehna hmanga Lalpan thil ropui tak min tihsak hi Ṭahpui tham a ni a, buaipui tham a ni a, hlimpui tham a ni a. Nunpui tham a ni bawk a ni. Chutiang taka kan nun hian he thawhlehna hi a tawmpui theihna turin kan thusawite Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.